Lalpa rawn bawl ang che u. Tin, Lalpa rawn bawl hi tha lo awm ang a, in hriat chuan vawiinah hian tu rawn nge in bawl dawn? Thlang mai rawh u. In thlahtuten lui nala a rawn an bawl thin Pathian te kha nge in luah ram Amor hote Pathian te kha kei leh ka chhungte erawh i zawng Lalpa rawn an kan bawl dawn nge? A. A thutiangin Pathianin mal min sawm chak rawh se. Amen. Pathian malsawmna hi nia kan hmu ta chu. Lalpa tak kan Pathian min hmangaihtu hun rei tak atanga kan lo thlir tawh kan intawhkhawm hun nangmah biakna ni hawiin hun chu Lalpa harsatna thlen thei tam tak karah khawtlangah te harsatna leh buai mangan a thleng loin hun tha leh hun nuam leh hun hmang theiin vawiinnia mi hei zawng biak puk an insawi khawm a, rawn hmu kan hrilh a che. Lalpa vawiinnia kan thupui chhungkua a rawngbawlna tih thu sawi turin kan inbuatsaih thin a. Lalpa kan inbuatsaihna leh kan theih tawk a tlem hle mai. Khawngaih takin Lalpa kan thiam thum tum te a rawn insawm sak a, ngaithla leh sawitu ngaihpuina hlawkna kan chhan hna zan zet tih turin i khawngaih malsawm sakna i Fapa Isua Krista hmingin kan dil a che. Amen. Kan program zira kan hmuh khan vawiin kan thupui hi Joshua bung 24 chang 15 kan zir tak kha a ni a. Joshua bung 24 pumpui mai hi Joshua Israel te a chona kan ti dawn nge ni chutiang thu chu a ni a. Sekem hmunah Israel upa te leh an hruaitu roreltute leh khatiang an hotute kha an lo kal khawm a. Tichuan, Joshua ti hianin a lo ti ta a, Lalpa, Israel te Pathian chuan heti hian a ti, Hmanlaiin in thlahtute chu Euphrates lui piah lamah an awm thin a, Pathian dangte pawh an pe thin a, a ti. Tichuan, Kanaan ramah te kalin Aigupta ramah te an awm a, hrehawm takin salah te an tang a, chung atang chuan Mosia hmangin ka hruai chhuak a, chuan Jordan chhak lamah Amor ho awmna te ka hruai thleng cheu a, Peris mite, Kanaan mite chung ho te chuanin an lo ti buai cheu a, in indo chiam a, ka hneh tir zel cheu a, tunah erawh chuanin in chei hah a ni hauh lo, ram ka pe cheu a, in sak hah a ni lo, khawpuiah ka chen tir cheu a, in phun pawh ni lo. Grape leh olive rah te in ei tak hi. Chuvangin Lalpa chu tih ula, tih tak zetin a rawn mawl ula, in thlahtu kan lui ral a, a rawn an bawl thin Pathian te kha paih tak ula, tiin Lalpa rawn bawl turin a sawm a, a cho a ni. Vawiinni-ah hianin keini pawh hi chutiang chuanin ngaihtuah ve ta ila. Kum 130 dawn mai kan pi pute lo hruai thintu Pathian kha vawiinniah hian a rawn kan bawl ang tiin kan thlang ang, kan thlang mek pawh kan ti thei ang a, kan thlang a, a rawn pawh kan bawl mek reng a ni a. Tichuanin chutia a rawn kan bawl mek lai chuanin i chu a rawn kan bawlna turah chuan Joshua kei leh ka chhungte erawh hi zawkin Lalpa rawn a ni kan bawl dawn tih a tih ang khan chu rawn a rawn kan bawl turah chuan chhungkua chu a pawimawh hmasa ber te zinga mi kan ti thei awm e. A hemi zawhah kan thupui kohhran tih te pawh a la awm fo a, amaherawhchu chu vawi mi a a hmasa ber chhungkua hi kan hmuh tanna tur pawh a ni a hei mithiam te an sawi thin a. Chhungkua hi kohhran te ber a ni te an ti a, kohhran leh khawtlang a that na tur chuan chhungkua a that phawt mai kha a lo pawimawh a, chhungkua a that loh chuanin ih kohhran te pawh kha a lo tha thei lo a. Chutih lai chuanin ih ka rilrua a riak ve deuh reng a awm a, nikum March ni 20 a hman aw nikum a intawhkhawm kan hman zawh hnu deuh khan Pizari Hall-ah Family Guidance and Counselling Centre buatsaih-in chhungkaw keh chhia zir zirna ah khanin kan kohhranin pavalai aiawh pakhat kal ve rawh min ti a, kan pavalai hotu ten kal turin min ti a. Chutah chuanin chuta keynote address petu Rev. Zawhsiam leh a tochhawng chuanin a sawi ka rilru riak riak reng a awm a. Mizote. tak mai kan ni a ti a, a ngaihtuah zui pawn a dik khawpin ka hria. Chhungkua hi kan nei mang lo a ni, pawn lam atanga min hruaitute min thlir dan phei chuan a ti a, a chan chu tun tunlai chuan a ni tawh lo zawk deuh a, tun hma te phei chuanin tlangval ka zawltu kan riak vek mai ni, tin pavalai te pawh ka zawltu kan riak a, chuan zingah an haw a tuk chuan an ei a, mahse kan kal leh mai a, chhungkaw nun kha a awm lo em em mai leh a, keini te pawh kan hre deuh hman tho a, zawltu kha kan hre hman lo nakin. Kan han tlangval chhuak ve te pawh kha a khuar inah kan riak thin a ni. Khuar inah khan rei tak tak kan riak a ti kha inah hian kan awm tlem em em mai a, chuvangin Mizo te hianin chhungkaw nun hi kan lo nei mang lo hle mai tih te ka ngaihtuah zui a, tin Reverend Thansiama pawh khanin ka lenna ram tih a zir khanin a fate a tih thu an sam bik lo chungchang a sawina ah khanin chhungkua hi kan chhungkua hi kan in enkawl na ni vak lo a, khawtlang hruaitute kan fate pawh hianin nu leh pa thu ai chuanin val upa thu an hlau an ngai pawimawh zawk a, uaima hruaitute an la hlau zawk a nu leh pa ai chuan. Chuvangin i chhungkua tena kan en zawn tur kohhran chu tha se pawimawh khawp mai a ti ta daih mai a, a ni tho vang a marawh chu ngaihdan leh lamah chu kohhran tha tur kha chu chhungkua kha a that kha ngai leh khawp mai si a, chhungkua tha lo atang khan kohhran tha kha a awm theih dawn si lo a te ka ti a, chuan chhungkua ke chhia zir chianna chu han sawi zui leh ta ila, chuta an zirna chuanin i. Voice-a an siam a, a nu tha khawp mai a ti a, chuta an hmuh danah chuan lehkha zir sang lovah inthenna a tam, lehkha zir sang lo nupa ah inthenna a tam ang te, retheia rethei te eizawnna a harsa te ah tih loh te inthenna a tam ang ti a, tin kum upa innei te aiin kum naupang te innei te ah inthenna a tam an ti leh a, tin biakin ni lo hmun danga innei te ah khan inthenna a tam a ti. Kha kan zawng zawng a statistic lampang kha chu a pawimawh. Tho nangin ka chhui tum pawh a ni lo a, chungah chuan pawimawh deuh riau pakhat chu nupa inthente zingah khanin i za a 73 chung kha chhung inkhawm nei thin an lo ni a, za a 22 chung kha chhung inkhawm nei ngai lo an lo ni a. Chulai tak chu vei zui awm an tih pawh chu a ni a, chhung inkhawm nei thin. Inthen zingah khan chhung inkhawm nei thin kha an lo tam fe zawk mai a. Kristian chhungkua kan tir theih tawp a, kan bei a, chhungkaw mai cham din tura chhung inkhawm kan lo nei fo na hian awmzia awm teh chiam lo rawn leh tih ngaihtuahna kha a awm ta a ni. Chhung inkhawm nei ve thin vek si inthen tam zawk em em mai kha. Thil dangah te chuanin zir sang lo na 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 chu Inrem te pawh lo har a, fing lo na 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 che. Retheih chuan nupa kar thu an inhau te pawh a lo tam bik la, tin kum naupang te pawh a lo kha ti khanin a dik ei a awm ang viau zel a, mahse helai thu chhung inkhawm na chhung inkhawm nei thin te ah chuanin inthen inthen zingah khan chhung inkhawm nei thin kha tlem zawk awm tak mai kha an tam zawk em em mai a, hei hi ngaihtuah thei khawp mai. Chhung inkhawm te hi kan nei a, kan ngai pawimawh a, marawh chu kan neih hianin A, enge ni? Kan chhung inkhawm ni a mi kai hrui tak tak lo a effective vak lo a man chu tih tur a ni ang a tih ngaihdan te pawh a awm thei. Tichuanin kan kan thupui rawngbawlna chhungkua tih kha rawngbawlna te chu kan hre vek a sawi fiah pawh ngai lo ang a, chu vawiinah hian tu rawng nge in bawl dawn tih min zawt ve ta se la kan sawi tak ang khanin ih Pathian rawng kan bawl dawn kan ti a, kan let reng a. Tichuanin Pathian rawng chu engvanga bawl tur nge kan nih kan tih chuanin i chhungkuaah kei leh ka chhungte chuan engvangin nge Pathian rawng kan bawl dawn lo ti ta ang ila chuanin tah chuanin chumi kan chhah deuh lah chuan Pathianin chhungkua a ngai pawimawh Chuvang chuanin chhungkua a rawn kan bawl kha a tul a ni ti a. Malakia bawk nih chang 15 ah chuanin nunna chi nei pum khatah a siam lo em ni? Nunna chi nei pum khatah a siam lo em ni? Engah nge pum khatah a siam? Chi thlah Pathian ngaihsak a zawng a ni. Nu leh pa a kan insiam chhan Pathianin min neih a min nupa a min siam chhan pawh hi Amah ngaihsaktu, ama tan dingtu fanau nei tura min ti ka lo ni. Chuvangin Puente hian chhungkua hi a pawimawh hle mai. Amah ngaihsaktu chi kan thlah. Chi thlah kan tum loh chuan aw bial te te ang chi thlah lama van pawimawh te pawh awm thei kha kha chu a awm lo ang a. Kan fahrin te amah ngaihsak tura kan zirtir loh chuan chhungkua min din chhan a lo awm lo ang a lo ti. Chuvangin Kohhran pawhin chhungkua hi a ngai pawimawh em em a, Kohhran hmeichhia ten ho in hun rei tak in hma an la tawh a, a tawk zo tak tak a awm lo a, pa ho kan chet ve te pawh a hun ta lem lem mai a, kan thupui te pawh ti hian kan han dah a, chuan kan Kohhran pavalai te kan thil tum pathum zinga pakhat pawh a ni a, Kristian chhungkaw tha tak din tura kan lak hi kan thil tum te zinga mi a ni a, pavalai te pawhin a kan hmalakna kawng hrang hrangah helam Kristian chhungkaw tha kan neih theihna tur lam hawia rawngbawlna kalpui kan uar deuh deuh pawh hi a tha awm e. Pathian in chhungkua a ngai pawimawh em em si a, chuvangin a pawimawh aw hle kha lama ke kan pek kha. Chuan pahnihna chuanin chhungkua a Pathian rawng kan bawl theihna tur chuanin enge pawimawh ta ang ti leh ta ila a tam mai a, pawimawh kha chu sawi tur tam tak a awm a, a Kristian chhungkua te sawi hi a tam em em a tih tilai chuanin ka rilru a lo awm ve ah chuanin ngaihhlut tur dik kan hriat a pawimawh ka ti a. Timothea chu hmei pum hnih chang liah chuanin Tirhkoh Paula'n sipai a awm turna thlangtu chu a tih lawm theih nan sipai tumah indo laiin tun dang chhung khawsakna te hian an din hlauh ngai lo. Indo laia tun dang chhung khawsak a fix a nia maw motor thar a nia maw ni lo ngaihtuah chen kha chu rau do kha a nia thei dawn lo tih kha hrilh a. Chu a vawiin hian keini pawh hi Krista tana rau do tu kan ni tih kha Kan inhriat kan inhriat a, khawvelah eng nge ni tih kan mamawh te lam khawm reng reng a phi buai lovin kan ti dawn nge ni eng nge tih kan intlansit nasa em em mai a, in leh lo tha te a in leh lo te pawh tha tak tak kan mamawh kan duh tih kan neih a ngai amah chu tih lai chuanin kan fate Ai aia khan lam ngaihtuah kha a awm thei a ni. Thil tha neih kan duh lutukna lamah hianin tih kan thlarau nun kan fate thu taka an awm theihna tur kawng hi tih kan hawisan thei tlat. I tunlaiin Education Minister pawh khan a sawi a, i zirna hriat that chungchangah Education in thil tum thar dang deuh a nei a. MPSC hnuaia exam te result publish dan chungchangah khatia mipui vantlang hmuh a top ten han dar lam thut ang chi te kha tul a ti tawh lo a, top ten kha chu an siam dawn khawp a. Chu chu environment an tih chuanin hemi a thih tak aia result tha ngaih pawimawhna kha a lian ta em em in an hria a ni. Tunlaiah a result hi a tha thei em em mai a, distinction ah mahse letter te hi an hmu deuh thup thup, subject tin an letter hmu te an awm thin a ni. Mahse khang ho kha i Nit ten an exam a, state dang zirlai te kha an tluk lo em em mai si a, kha kha thenkhat chuanin higher secondary ah hian pawl 11 zirlai te kha zir liam lovin 12 zirlai kha kum hnih te an lo zir tir a, exam ah chuan tha lutuk, exam ah kha chuan tin an bai hah tir vak vak a, exam ah khanin results tha kha an tum ngawt ngawt kha a ni ta a ni. Chuanin a tak tak thiamna kha 11 an lo zir loh te vang khanin hetah a bul thum atanga thiamna tak tak kha an lo nei thin si lo a. Result tha deuh si khanin lehkha thiam hman tlak loh kan ti dawn lehkha thiamna tak tak nei si lo kha an lo pung ta viau mai a ni. Chumi chu a reh theih nan an ti deuh a ni awm a, sorkar pawh hianin a ngaih ten hi san dan lan vel chiam chiam ang chi khatiang ang kha marawh chu min a hre duh nih chuan zawh theih leh en theih che chuan a awm dawn tho a. Chu chu i kan ringtu nun nen te hian ka tehkhin ta a, hei. That te hi kan duh em em a, Kohhran te hi rawngbawlna hi kan ngai hu a, a hlu em em hle na Kohhran ho. tih rual chuanin rawngbawlna ah te hianin eng nge ni fel fai smart lutuk clean lutuk khianin kan bei chho vek a distinction a pass tih khawp hian. Mahse kan nun tak tak hi a kawrawng riau lo maw? Kan fate pawh hi KGB an tel mai te hian kan lo duh tawk viau em tih te ka ngaih ngai in ka hre ta a, i mi kha an tha lo ka va tih na lo khan result an siam result an tih dan chung chang ang khanin ngaihdan awm thei kan sawi na mai a nih chu a. Pathian ṭihna tak tak pawh nei lo. Pathian thu a tuina tak tak pawh nei lo. Hemi rawngbawlna inkhawm service vel leh eng emaw zei em em mai a awm thei dawn khawp mai a lo ni a. Chuvangin nun tak Krista kan neih loh chuanin distinction a pass mahsela he laiah i zirna sang zawk Technical line zir turin a inziak tling thei si lo ang khan rawngbawlna kawngah hian ti thain fel fai em em mai la, Krista ṭihna tak tak leh Krista nun tak ka neih si loh chuan a tuartu chu kei leh ka chhungte tho ka kal ni lo. Pawimawh ka ti a, chulaiah chuanin kan ngaihhlut zawng hi i kan ngaihhlut zawng hian Pathian duh dan hi dal lo se la ti teh ang. Kan ngaihhlut zawng, kan thil tih hian Pathian duh zawng dal lo tawkin ti mai ang. Kan khawvel tinah khawvelah kan awm avangin engkim kan mamawh a, khang kan zawmna kawngah khan Pathian tih loh Lo zawngin kan chen pawimawh a ni. Chuan a tawp berah chuan engtin nge chhungkaw tha chu kan neih thei ang? A pawimawhna khawp mai a, har ta em em mai a ni ta kha chhungkaw tha neih kha a har em em a, kan neih thin a, kan pastor pa te pawh fel bik lo te kan chen a, tin chhungkua kha Tha fel fai vek tur a kan in inbeisei ringawt te bawk a, Pathian rilru pawh ni dawn a hmun leh te lai kha awm a, chhan chu harsatna kan neih ve deuh Pathian hmu phal a ni. Enkawl thiam leh thiam loh thu ah te chu tumah kha enkawl thiam lo hman awm pawn ka hre lo a, zirtirna hmangaihna in ang reng a, thunun dan in ang reng ah khan pakhat a sawi a, pakhat a fel mai a, a kha chu kan tih theih piah lam ni tawhin ka hria. Engpawh ni sela. Laiah chuanin Efesi buru tlang sawmah chuanin a tawp berah chuan Lalpa leh chakna thahruiah chuan thil tih theihna nen lo awm rawh u. Diabola ngam thlemna ding do zawh theih nan Pathian ral kum famkim Pathian ral kum famkimin inthu awm rawh u. Kan buan te tisa leh thisen an ni si lo. Lalna leh thuneihna te leh thil chunga khawvel roreltu te leh van nuna thlarau sawn awm ho te an ni zawk e, a ti a. Chhungkua Pathian kan biak ho theihna tura min daltu sual Setana hi ve a har viau mai. Helaia Efesi a kan han chhiar tak ang khanin kan buan Setana hi tisa nei kha ni tlat lo mai a, tisa leh thisen kha nei ve tlat lo mai a. Tisa leh thisen nei chu ni se chu palian deuh pui kan neih loh tawp tur pawh kha ni se la, a silai te emaw kan leng kan lut ta kha kan neih mai dawn a ni. Tih vak dan kha a han tha chak pui pawh ni mai la, tisa leh thisen nei a khatin kan awm ve kha a nih loh vangin chuvangin a van hmuna thlarau sul awm te kha an la ti ve nghal a. Chuvangin. Chhungkua rawn kan pawh theihna tur atana min rawn dahtu, min rawn tihbuaitu sawi zet a kan nei kan duh chuanin eng nge ni? Pathian ral tur famkim in inthuam ro a ti ta ni, kan chhiat zel chuan kan leh fesi buk ruk kha inkhawm chu tak ahrengin Pathian ral tur famkim in inthuam ro a, felna awm pawh in felna awm pawh ah hian rinna chanchin tha in buatsaihna in ke ah hun bula eng hunah pawh tawngtai leh dilna tinreng nen Pathian dawr turin min ti a ni. Chu bak chu engtin nge ni? Chhungkaw hra kan neih theih nana chu bak tangkai chu a awm mai thei, mahse Bema ngaiah chuan a awm lo a ni. Tawngtaina leh thinlung leh tinna zeta Lalpa kan ang chuanin tunah kan chu. Pathianin a hun takah chuan min chhang ang tih hi ring ila, vangin bang lovin tawngtai ila, chhungkua a rawngbâwl a pawimawh em em a kan tih ang khan chhungkua Pathianin a ngai pawimawh a, amah ṭih a, amah ngaihventu tur chi ṭha enkawl turin min duh a, chumi atan chuanin kan ngaihtuah zawng te kan thlak a, chhungkaw ṭha kan neih theih nan leh chhungkua a rawn kan bawl zel theihna turin Pathianin a thu kan nei te mal min sawm sak tawh se. Amen.